Mizo sipai te helna aziak tu silal nun changa Andrew 2nd Battalion he thil thleng hi ahun laia India ram pumami te soi ramdung le awang hurdat thamani a Mizo tlangwal pu tam tak antil ve awangin Mizo chanchina thil poimo takatling he sipai helna hi lo chuak talo se Mizoram boipo kha lo thleng lo mai theya mithen khat chuan an ngaya MNA volunteer te training petu kha sipai helna a an bantak te hi ni in an soi kung sang khazakua sumur pakhat ani a Udampur khodai fe ma chuan sipai mun lian deuh mai hi a oma in po thatak tak atar pu ta khoithar ang main tukwer te chu akochik chuklonga heta hian Assam Regiment 2nd Battalion te chu an oma Lieutenant Colonel Garula chu an commanding officer ani 2nd Battalion Assam Regiment hi Silong Elephant Fola kung sang khazakwa somli pania dinania railway protection duty in an oma India marchak tlang mi antam bera Mizo tlangwal po antam hle a Naga Kuki Garo le Assamese te anni a Indona a matong tura din India sipai tha anni a an se helin an ro rum tlang the tho le a Indo hi an chak zak reng mai ani sipai battalion khat tam lam hi mi sang khat anga ngai ani a ma se mi zariat vel hi an mitlang pui a chan chu chutri le ERE son chuan si lo duty le thil pui mu a battalion danga kalbo an omreng wangani he battalion chunga hian Assamese le Mizo an lo in humo to thina Assamese so thiam lo ni in an soi Mizo lamin engtia an ti lo po in Assamese so hian an tlata an taifo ani ome an buanga chan bulpui berchu an chodon chungchanga ani a bu an dong klem hle a atra deuh hlir an ei thina an puar khop an nga zo lo fowa chu ai nu zuwa zela hetiang thil du lo hi alo thlengta ani ramri thuwa China le India inkar aboina alo chuaka China ral an lo liana chungdeu le tur chuan 2nd Battalion Assam Regiment te chuan order an huta a China ramri chasulam pantur ti anni amasa in Srinagar khodaya anin suan phaya Srinagar atanga kilometer somni vela chuan thlo theina chungmun na oma thlo theina a thiar tur anni awangin thlo theina chungmun sira chuan keman neya tin thlo theina chunghuna hian 2nd Battalion ti chu duty tura ti an ngala motorin khopuya tui in tur le chumna tur thing an la thina chuti lai chuan kalchuak nei theitura hriatirna drawer notice an hua hemi omzia chu darkar ni chunga chua in pe man tur ti na ani heta anom laya reson lama an ho tu chu a company OC Major Nizar Singh ani rawrama kaltur anni awangin reson chu adabula dongtura ti anni atra phe chu an isen lo andonga an chodon chu atra deuhli rani a chotak chu bar khat emule tur hi an dong ve chawa an lung oi lo hle meya an vuina thu chu Major Nizar ne na an thlena ani chuan nui so takin alo chona buain atra chu an taksatana a that jok thu le ejir turin alo ti a atra hli rin ei to ang alo ti buka an officer ti hi sik ani a chu wangpo chu ani ang hetia atra ei tura anin ti heta tang hian an lung oil na chu apun lun chhota tak ani tu khat chu a company quartermaster havildarin Andreson Beksom pathum chu tuichoi motora apurtira Srinagar Bazara civil dora arala sipai ho chuan kapu enga tinge hetiza zat Andreson ishal mai ti inan zota quartermaster chuan in hriat ve tur omlo company dangin sa an eilo lain nangni chuan sa in AB kang zupo in dong bukang alo ti a hei hi Major Nizar ti tir ani a he thu hi section commander in alo hriat chuan Major Madras Rava Ashila ani chuan battalion commander Garwala hne na athlena Garwala chuan Major Nizar chu okawa enga tingi reson in shal atia Major Nizar chuan 1st battalion a kan umlain URI front a kan shaltir thina puisa chu company thil puimo kan manga arim chang khopasin
ti in achanga Major Chin hi officer puitling an ni a tin Major Chung che chu Lieutenant Colonel an ni a Major chuan Lieutenant Colonel hi an za te chia big lo ni Grewal chu alom lo le a Andre Som Chung Chang chu Filzoka kalpui atumta a Company tina check in a endika reson chuang a mu zong chu lakhomin battalion check in a da kirtir taweka second battalion ho omna tur chu chasul vuram ani awangin eirel aul samjok nan ti in ata chu in ei tur ani atia bu fai aun sari andon thin po ounce thum le achan ve in ati tlem tirta a cho bu kham khop mu lo awanga an thin rim em laya an reson shal ruk ani ti an riat chuan an officer ti chunga an thin rim hle a apol polin anin hor khoma buaina bupui chu a in tranta a an kem atanga kilometer khat vela chuan luite a oma jun ni thuma battalion NCO te chuan sipai te chu in su trul chuan lamin luya chuan an kalpuya darkan ni ro an varela jun ni thung tlaya chuan tu ma in cho ei lo tur an ti a zanria chu an heita a hemini hian sipai thren khat brigade headquarter a an kala an lung oi lo na an soya ma se officer te chuan an lo nuya an lo ngai thlak that sak du lova thinrim trawa an holam chuan zu an ina alung puam tokin an puan in an thlenga an thian ten cho an lo ngei ti an riat chuan an in hot por ta hle a an sarak nuai maya atra wanga chu ei du lo an ni a ma se subidar wan lin chuan kan chu ei du lo hi chu alo lan chu na mai ani a abul tak jok chu asami sawin mizo an tai fo na kha ni in na lang ati tin heti lai hian an zinga chongai ve tho asami so chuan apusa deu tero rel dan chu an thria a arukin ho ti sang jok ne na an zual kowa hemini hi inrin ni ani a Commandant Garwala chu achung te omna Srinagar ariak turin akala atuk cholni chu cham ngal atuma a aio major ne na chuan sipai ho chongai thu chu an soya major nizar chuan engwanga eidu lo nge an ni ati a commandant in bu fai an kham khop apidu lo ani an ti a major chuan ka thu in bu fai chu chum ro u alo ti a bu chu an chum chople ta a ma se NCO ti chuan thi nuin damdoi eila engi asotna anti a JCO ten chu ei tura anti po in ko ki a bok kha engatan nge inti hetiang hunatan hian anilom ni anti a anlung a oi thei chuang lova JCO te chu an mesa an kirtir le ta a an in kulna ken mi puan invek ani a India ram hor hing thamthil alo thleng don ta zan thima dar sari vela sipai zanga atanga za sari vel tur chuan an officer te omna chu an bei ta thuta an puanin te an ti chia a commandant puanin phei chu an hala officer ho chu hlawin an tlan che zota an kem humna thir hling nei an zon khuma an man mo lutuk chuan an dir te an hruk puan te chu an thlau pheng phung mai ani officer mes an suwa samnu a sipai ho chuan country a an thil zor an sui sa zui ngala ei tur te chu an pai dara tin country an khoi nu a JCO ho puan in te po an ti chiat sak ta zela JCO te chuan sipai ho thinrim chu lawin hemizan hian an bi ru veka sipai chongai ho chuan ralveng in da ila officer le JCO tu ma line chunga lu tir lo tur an tia an muta a buaina achuak ti ahriatin azanin gawal chu kema akira quarter guard a officer le JCO ho chu aku khoma he buaina hi thinrim le tharuma chingfel lovin thu tha in kan soi fel tur ani kan thu huaya an loma naktuka darbar ka kowanga sipai ho hne na chuan thu ka soyang buaina dang thlenglawa chinfel kan tum don nia unit dang mi te poin engeni anti po in kan in fiam hlek mai ani ti ang cheu sipai tlan do an umem ti le silai mu endik vekro u JCO te ne na chuan atia an commandant thupe kangin JCO te chuan silai mu te chu an endika akin veka sipai tlan bo po an ong lowa
zanlai apel to a chumin hnuah chuan an puan inte an siam tha a an mu ve ta a atuk June nili sang zakua songruk pakhat chu cholni ani a sipai tu ma in cho an la ei du chuang lawa zinga sik officer major nizar chu sipai line a chuan awakala intilal le thupetakin enga nge tuk thuan inei du lo in zawa in ei vekra u ti in awavin khora sipai ho chuan nang zong chia kha tunge ini kan shelawa che anti a veltumin an lo vak meya Major Nizar chuan a hlau khermai bakleng in atlan chi a battalion hunga thirhling nei chu a zuan khum zoka adiar atitla a atlan chuak ta a sipai ho chuan ho in an eu zui durudura adiar chu an hal saka an battalion commanding officer Lieutenant Colonel Ger Wala chuan sipai ho chu darbar turin akova ma se NCO te chuan tu ma kallo tur anti a JCO hovin an puan ina awatlo po in sipai ho chu azang thalin an lo mu a JCO an hu vele an lo bok vela bokhup velo te po in an mai romolin an lo khu a an JCO te hna chuan asamrama inilom ni enga nge sikho thunua in an lo ti a officer ho chu sipai ho na a chuan an kalngam to lawa JCO ho po chu palaya mana sipai ho thunun tir antuma garwala chuan he boina hi atop thua ilo chuan officer le JCO kan mual pho hle dona nangni chu inmi te namkhat chikhat asamrama chengza inni a chuwangin thatakin vador ula cho eitirula anthin rimna tidairo u ati a ma se JCO ho po in anthunun theibik lova zaidam taka darbar tura anvasom ngia po in an kokal thei to si lova commandant chuan an local du lo chuan an omna a keima ka kalang ati a officer le JCO zong in anzuya ma se sipai line an valu chuan officer te chu salute po an lo pe du lawa garwalan abiak po in an chang du lawa garwala chu amit tuyat la hiala sipai ho chuan brigadier pandeya lo chu kan bidu lo anti a nile ngin eng ma an ei du chuang lawani atuk June nga a chuan officer le JCO ho chu an mesa lunga takin an thua eng ma ti thei an nei to si lo sipai line lam chu an va thlir thina pona sipai veiwak mutur anum lova are vong meya jing thingpui taknial po an la in du lova an kuta ral thum zong ombok si engtin nge boina chu ain munzel don boruak are thua apply chu al om lai hunani JCO chu an subedar major hovin an puan ina an oma chuti lai chuan an hna sipai pani silai king an lokala battalion darbar om dona JCO zong local ro anti a recreation room a chuan sipai ho chu darbarin an lo thu khat mur meya JCO ho chu kong an lo kiana alaya an thutira an darbar na chak loka chuan naga then khat chu chemsei kengin an lama an zuang tora an khek tuar mei buka sipai pakhat chu alo dinga tuna thu soi tura kan ruaten thu an soyanga midangin eng ma in lo soi ve tur ani lo ngoi rengin kan ngai thla ang ati a B company quartermaster havildar Nareswar Pawari achu alo ding chuaka amela chuan athin rim hle ti hriata hey kan pute JCO ho po kan zinga an oma officer ho sul wangin ni thum cho kan ngei to a zo na pakhat zo inni anga ole ai bakin min chang tur ni lo kan lama nge intran officer lama ati a next subidar khanchi na chuan keini JCO ho hi semi officer kan ni ve a in lama kan tanga officer lama po kan tanga palai kan ni ati a sipai pakhat chuan zamedar khanchi na hian JCOI a olawa chu wangin subidar major loading rose ati a subidar major madras chu loadinga in lama kantrange atita a NCO pakhat chu loading chuak le a hey kan lama JCO po antrang ta a dar som pani ma in officer zong in battalion an chu santurani ti in thu wa pe se ti chuan cho kan eanga na kan thokanga JCO hovin chutiang a intingam lo ani chuan keima nin kan ti ang ati a sipai ho chu anding ta huk maya ma se madrasa chuan thuro u in kalangai lo keima nin kan ti ang ati a sipai clerk chuan officer ho chu
an chuak ngei dona army headquarters atanga officer dang an local ma chu subedar major madras hi commandant ni se subedar thang zula sailo hi second in command ni se jamedar ratan singh hi captain adjutant ni se jamedar khanchina hi quartermaster captain ni se ti in an battalion enkol turin an tia chung alo ni chuan JCO le NCO then ka thawin adjutant officer an kala officer ho zong bang ro se ti in an waawa an buwaina thel tur hian brigadier po local ma se boina chuan awor top atong chauta a brigade atangin officer thuam phur tur 3 toner motor a lokala chuti chuan chundar sompani a second battalion Assam regiment officer te chuan an kem chu an chu san ta ani officer ho in pu chuak lai chu an lo clear thuapa ho in an lo aw nom na a officer ho chu lunga takin an kuna ngol phu takin an chuak ta a tuna chuan JCO NCO le ORS te chu battalion chunga anom ta a ORS te hi sipai bel lakai lo le bel khat kai chin an ni chumi ho chuan sipai te chuan JCO te thupek chu an oya zu an ina cho an eveta a JCO te chu officer tak ang salute an pe a army headquarter atangin engthu nge lo chuak don ti an ngai changa atuka general local don ti thom an thri a general huak tur chuan an lo in pu cha a an kem chum de chu an lo tifaya tlaidar thuma 161 brigade commandant chu second battalion kema akala sipai le JCO ne na chuan thu asoya India sipai jinga nangni Assam ni le Gurkha ho hi mani dikna trangam inni ma se in officer ten at enkol dan chu ero chu apoi kati ma in officer ti hi an suala in not chuak ngam hi in huai sen kati in ka fak cheu ani in lum oil na chu han sei te ule atia JCO ho chuan officer te hek zong in eng ma an soilem lova NCO ho ero chuan an har sat na chi rang reson an kham lo thu te tui an har sat zia thleng sil nan le in tura bu faino dut no khat chau tui an don thu te promotion ranga an har sat na te an soya brigadier chuan ole in har sat na te kangai thato a in commandant chu sik mui mula ani a chutiangin second in charge commandant po adjutant po company officer ho po sik vek an ni mui mul buko hian nangni India mar chaklang mi te hi an husit cheua sipai dan bo chia in an ti du da cheu ani tuile reson in khamlowa biar po indong velawa chu wangin officer te hi ka court martial don ani army headquarter atangin officer dang an lo kalanga ka brigade in omanga chumi huna chuan tlai tin biar le ram indong to ang zanina ka brigade local ngal ro atia ma se subedar major madras chuan kapu sipai ho hi tui taka an mut lo na arei to a tin tuna hian an thinrin po aladai chiang lova zana an chua chu athalowang alo ti a brigadier chuan ani le good night second battalion ti in a ho santa a second battalion chung thu chu army headquarter adjutant general kuta om ani a heti laya second battalion a officer om te chu Lieutenant Colonel J.S. Garwal, Commanding Officer, Major Ajaib Singh, Second in Charge, Major N.S. Nizar, OC A Company, Major N.K. Ghosh, OC B Company, Captain A.S. Gill, Captain V.D. Gupte, Captain Kirwander Singh, Adjutant, Lieutenant Guldeep Singh, Second Lieutenant Jaipal Chowdhury, te anni. JCO te chu JC Subedar Major Madras, JC Subedar Thangzula Sailo, JC Dan Prasad, JC Subedar Helkhosat, JC Subedar Seikhothang, JC Subedar Vanalena, JC Subedar Dalmura, JC Subedar Dibyan Chandra, JC Subedar PD Lois, JC Jamidar Kamleswar, JC Jamidar Benidar, JC Jamidar Zikhuma, JC Jamidar Khanchin, JC Jamidar Pathima, JC Jamidar Setal Chandra, JC HC Kul Bahadur, JC Jamidar Ratan Singh, JC Reverend B. Kluamate Anni. Second battalion chu ngai thataka anam lain anbe seilo deu thilin aron thong ta a
sipai hela an puang ta lau maya chu mu zong an be sei lo thelani June ni ngazana chuan 9 Madras Regiment an lo thoka June ni rukjing an han tho chuan Army Brigade khatin ral do thuam fam kim nen an lo hual chuak vek to a atlaram sabera sipai silai keng sing khat an oma atlar hnin a lai pui atlar thumna a tengrual van lama indo thlona aver thuak me buka aurin namangin general chuan 2nd Battalion JCO le sipai te chu hel in ni a kan hual vek to chewa subedar major kha heta run in report ro se an tita dum maya subedar Madras chu ala tholova an kai tho chopa thil om dan zong an thrila ani chuan ani turang ani zo to ati a ain thiara ain bolte te a chumanu chuan general hena in peturin a chuakta a chuti chuan 2nd Battalion Assam Regiment chu sipai hela puan an lo nita ani subedar major alo kirle chuan thil adang lam zota a havildar chunglam zong atangin anhuai lam zong atangin anda ta a 2nd Battalion chunga an silai da na le in le check in te chu an hriat lo hlanin 9 Madras Regiment te chuan an lo ladai to a tin airfield a 2nd Battalion sipai duty te po 9 Madras Regiment te chuan an thlak ngal veka kudruakin an oma helho angin anda khom ta ani hemani la hian an ke matang chuan an phursona 14 Dokra Regiment in machine gun nen in ringin an escorta battalion pakhat phurson nan chuan Saktiman motor sumsari panga an manga thlo theina tunghun atanga kilometer sumnga vela hla boro mula a antan tira antan na hi war prison camp anga siam chop thirhling nei thu ani fit som pariat asang hung ani a thirhling nei in thu anakar hi fit som pani vel ani a chuta chuan ralweng somni panga an vekwal renga ralweng te hi 2nd Para Regiment ani a kem chung chu killi in an hunga kil tin inkara an ralwen buk pakhat je an buna tawar tina chuan searchlight eng thatak mai an vua veka tin kem hungna pal fit som pani dana electric bulb an khai vek buka zan po chun angin a eng pum reng mai ani 2nd Battalion officer ho po man an ni a ma se sipai ho le JCO tenen chuan an in hu phal ani lo an mani en kultu de te chu Major Sinha le Major Thomas ati an ni a JCO chu number 1 game maya game a anda a NCO le ORS te chu number 2 game black game an tan tira number 1 game maya atang te chu lung in tang ang tak taka ko khir an ni lutuk lawa an zalen le a tirka le mes te po an na neya game commander chu Major Thomas ani a roll call le P3 po ala nei renga achang chuan bazara po an chuak theya bel thum hnuailam an da na number 2 game black game atang te ro chu e le in bual na thlengin an zalen lawa an zinga chuan subedar thangzuala le jemidar zikhu mo an tela an tan na ke ma hian zu in an phal lawa ma se a indu te chuan an mani veng tu te chu arukin an leitira an in reng thei thowa 2nd Battalion a hian ko ran po din ani a ma se hetiang thil alo thlen tak awang hian July ni saria khan an ko ran chu ti to palo ni ta a mizo ho chu an lung a chelhle ani an buaina chan chui turing Brigadier Satara Wale Army Headquarter le Lieutenant Colonel JS Kaistha Eastern Command te chu Borang Mulang Kema hian June ni kwa a ankala JCO le NCO te chu amal malin thu an zot veka hi court inquiry an ni sak ber ani August thato pa anzawa in shruin an tring mita thlo theina in Delhi an pulson leta a Delhi an thlen chuan misual la oma ngain an thlo theina chu sipain an lo hual ngala pakhate te in an roi choka sipai pakhat nuwa lai lungdot vu silai keng pakhat je lin achumta a lai pui te po an lo ka phia la August ni somni pariata Delhi atang hian Rajasthan Alwar station special game a bok anda leta a Delhi le Alwar inkar hi kilometer zani ani a jinkara an P3 a abak chu eng ma antilawa lekha an ding ni leng mai thina ni sipai hela puin court martial tur an ni a thiamlo an chan chuan dam chhum lung in tan emo ka hlum thleng in emo hrem thei an ni a
mi then khat chuan boina a an til lo zia an soi uar hle a ma se eng ma so chi lo ni danga pathian ngai sak wak lo te po in tong trai an pe thar ta hle a pastor bik luanga ero chuan pathian hne na ta in kol tir kha athu thu ani mai ati a lungain a om ve lawa la ka phua ati a chulama chuan abuai hle zok ani tin second battalion a mizo then khat chuan Mizoram khosang sanga ko shun hovin an tong trai pui reng thu an soya subedar wan lal lian ero chuan ka chum te chuan chu tiang lam an ron soi ve ngai lova ka chuan nuwa mi ka zota biakina chu tianga min tong trai pui an hriat thu an soi thei lova ma se leng khom ho ero chuan min tong trai sak thu an soya eng poni se mi him ho min tong trai sak tu te thian ni kan ba ani atia sipai helapu an ni a ni som thum chung an thu buai ti fel tura ti chu thlaing muzat aral nuwa po eng ma pe alani lawa JCO hu chu thu buai pania pu an ni a an hek na pakhat chu jun mi thum le ninga inkara sikhen asam regimena sipai helna achuaka chu helna chu ti top turin JCO te hian eng ma an ti lo ti ani an hek na pani na chu sikhen battalion sipai helna a hian JCO te po an til ve a an unit officer zong chuak turin an ti in an pu a army headquarter atangin an miruat ten an ta na kem bula general court an ron honga second battalion JCO te chuan civil ukil Frank Anthony Supreme Court advocate an ruaya an ukil voi khat court adin man hi cheng sang khat zanga ani court ma a JCO le officer te chu an tingta a hek tu lam ukil te chuan JCO te chu sipai helna a an til ve nge ani ti fianan Lieutenant Colonel Gar wala chu thu azota jun nga da som pakhat le min som pathuma JCO ten inne na eng thu nge an ron soi ati a Gar wala chuan second battalion sipai thu pekin officer zong da som pani rikma in mes in chu santurani chuti chuan sipai in cho an eyanga an na an thok bukanga ti aron soi ati a JCO lamukil Frank Anthony chuan Lieutenant Colonel Gar wala chu thu an zot veta a officer ho chu post atang chuan in chuak ta em a han ti a Gar wala chuan chuak e alo ti a JCO chuan silai an ron kenglo Anthony chuan court presiding officer le jatso hna chuan pute u second battalion officer te hian tongka ringota an post an chu san ani chuan China le Pakistan do turin ma an throi thei do nem ni chu wangin JCO te thiam lo ni lovin he officer te thiam lo wanga boina chu chuang ni in alang a han ti ya tin JCO ho chu airfield in online thleng sil na le in turin dut no khat chau tui in dong thi nem ni ti sipai ukil lamin an zot boka an ni chuan donge kan kham lowa kan thleng te chu vai vuta kan tal fai mai me ani ti in an changa he zone hi JCO ho chu zo an ni boka how many Sikh officers present on 6 June 1961 ti in an chana chu Sikh officers present 6 on 6 June 1961 ti ani 6 ti voili lai lamrik ani awang hian ko chunga chuan an nui dur nge panikua kum sa khazakwa somruk pakhata chuan second battalion Assam regiment chu thiadar this band anni a Andrew second battalion anti alongai ta ani anma ni big sipai tongkam ani a mangtha second battalion ti na ani November ni somhi panga kum sang khazakwa somruk pakhata ko thurem na puan ani a Subedar thang zola chu RUR civil jail a kumthum tang tura ti ani JCO dang zong chu kum khatang tura ti anni tin subedar madras le subedar thang zola te hi he boina a ahu tu bera an ngai ani subedar major madras achu atang lova ma se kudruakin sukha disarsin achuaka he boina hian an pastor Reverend Biakluang chu Sakho roi tu ani awangin thu buai ani velawa hetianga sipai boina alo chuata ka chuan an ho tu te hne na bana dila an phal lova adil nam le a an phal sakta a tin captain Gupta le zimedar zikhuma le subedar wanal le na te chu hemini an boilai hian meteorological training a an kal chu lai ani awangin an filim boka NCO le Black Kema ORS tang ti chu kum thunga tanga kum som panga thleng te convict tura ti anni
tin sipai engemaza chu hremna tur lovin a then an banga a then battalion danga son an ni bok an commanding officer Lieutenant Colonel Gar Ualapo anu fe a hrem ani ve thawa kai sang chung lovin an bantir discharge sa tin full officer dang zongpo bantir an ni vek bok kung sang zakwa songruk patni kumthara JCO le sipai te chu Rajasthan Alwar Civil Jail a tantir anita a mase kumsang hazakwa somruk pani top lama hian Kashmir le Arunachala General an lo chuaka India sipai te chu an tol duaya Prime Minister Nehru mang ang chuan state CM te chu Delhi a ko khoma General dang tur hian India nam tinte engtin nge kan tran rualang atia Assam CM Chaliha chuan 2nd Battalion te hi an officer te diklo awanga shrem an ni a lung in atanga an chualo chuan Assam Regiment Battalion dang te hi raldo turin an chuak theilawang ati a Nehru chuan 2nd Battalion te chuak thei dan tur chu angai tu ta a Chief of Army General thunei na in chuak thei ani ti a ria a chuti chuan rei an tan ma in Alwar Jail tang chuan an chuale tawek ani kum somthum ai tam liam nuwa 2nd Battalion chunga thil thleng ang deuh Sikh Regiment ho nuar chu Golden Temple an tom tlata ma se chung ho chuan ngai dam an dila an dilangin ngai dam an ni 2nd Battalion Havildar deng huna chuan sipai officer pakhat General Sena retire chu lekha azuthuna aron chana chuan ngai dam dil na lekha chu Army Headquarter thonse kalo boi puyang ati a Base na nei tharin chutiang chuan an tia sarkar chuan alo puma an thubuai te fel turin an mani ho record le an chung thu rel na copy chu Assam Regiment Record Officer an dila an thon thlata a Home Minister George Fernandez a hunlai ka ani a ma alak pui na sa hle a General Sena pu in asoi pui na sa hle boka Atuara ten nasatakin an tuara kaisang may turtam tak an kaisan lo pa a nek thandanga po a kaisan na part 1 order atleng to a part 2 ang halain he boy na hi atleng tasiya awan duai ta ani kumtam takliam nuwa aladam te chuan sokar chu thil soifel tura putin khingila te in chengsing khat item an tho khoma phailam ukil an roya tho meng ma om thei chung lawa engtizia nge ti in an ukil roi chu an juk zota ani chuan nangni ang bukin ka hak lelve thawani ti in alo changa hei hi atop na chu ani ta deu mai titilenga chuan heng 2nd Battalion zinga mizo an ban te hi MNF lo pian khan volunteera mi poimo tak tak an ni mizo National Army sipai lamle indo zirtir tu an ni anti MNF mi poimo tak Colonel Biakvela po hi khati laya 2nd Battalion Belthum ani nge thulak na te PC Zalora ex Assam Regiment Naik Thandanga 2nd Battalion Subedar Vanlaliana ex 2nd Battalion Arlung Khama ex Army 2nd Battalion the Assam Regiment Naik Subedar Khanchina te anni ole khati zongkha ni meise Titikal zela chuan khang hel na awang chibil omkhom tam na awang khan Assam Regiment a hian chibil hlang om thei na turang chi regiment ang chi hi an din du to lawani ti te po hi soizuya oma ni po ani famiang tin Mizoram buaya khan khang an sipai hel ti awanga an bantak te kha bipoimo tak tak MNF sipai te training petu ni in unexperienced ka MNF te khan an chur hle inarin omani ole kan lome